Chanmari Branch KTP inkhawm member inkhawm tam zan hmangtu zawng zawng te Lalpa Isua hmingin chibai ka buk cheu a. He hun pawimawh tak maia rawngbawlna hlu tak chang tura min rawn sawm hi ni hlawh ka inti a, Pathian leh kan hruaitute chungah lawmthu ka sawi a ni. Zaninah hian kan thupui tur atan chuan thinlung hlim tih sawi turin ka inbuatsaih a. Hei ATC a zirtirna lamah Pastoral Psychology Department a mi ka ni a, ka subject lam hawi atangin Pathian thu sawi ka tum a, ka sawi tawi thei lo ang tih ka hlau a. Min lo hlauhthawnpui ve ringawt mai ula, a tawi lo tak a leh a hlauhthawn tak a thleng dik in ti ve leh mai ang a, a bak chu tih ngaihna pawh ka hre bik dawn chuang lo a ni. Pathian thu hmun khata mi lo ngaithla ila, thufingte bung 72 chang 22 chang khat thu chauh I lo ngaithla ila tha nge? Thufingte bung 70 chang 22 ah Pathian thu i ngaithla ang u. Thinlung hlim hi damdawi tha tak a ni a, thinlung lungchhia erawh chuan ruh a ti ro thin. Thinlung hlim hi damdawi tha tak a ni a, thinlung lungchhia erawh chuan ruh a ti ro thin, tiin kan Pathian thu chuan min hrilh a ni. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, kan Pa chungnung ber van a mi, i khawngaihna leh thatna te i zahngaihna te ni tin a tharin kan chungai lan tir thin a. Hei zaninah pawh hian hun eng emaw ti lai atanga ruahmanna kan siam angin member inkhawm tam zan helai chuan Mari Branch KTP te huaihawtin kan lo hmang leh thei ta a ni. Hengte i thatna leh zahngaihna avanga kan chan a ni tih kan hria a, kan lawm em em a. He hun tha min pekah hian Lalpa khawngaih takin i thuin kan zain min pawl a, kan mamawhna zawn hrevah thinlung hlim neia i rawngbawla i hnung zuitu kan nih zel theihna turin heng i thua kan inpawlhona te kan za tan mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Lalei chuan he khawvela lo kal chhan a sawi chu chanchin tha zawn a ziak bung sawm chang sawmah chuan, Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni. Nun tam tih hi English Bible version hrang hrangah hian lehlin dan dah dan a inang lo nuai a. A thenah chuan abundant life tih te, fullness of life tih te, tin wholeness of life tih tein a inziak a ni. Chutarang chuan kan hrethiam khat maiin kan ring a, nun tam tih hian pakhat, pahnih, pathum lama kawk lova mihring nun Pathianin a ruah a siam ang taka a nih tur ang taka a nih chhuahna lai, chumi chuan taksa, rilru, thlarau a kawk vek a ni. Lal Isua chhandamna hian thlarau chhandamna kan sawi uar khawp mai a. Mahse Lal Isua chhandamna hian taksa chhandamna te, rilru chhandamna te pawh a king vek a ni tih he thu hian min kawhhmuh a ni. Chumi atang chuan zanina ka sawi tur laia hi kan rilru put hmang tur thinlung hlim leh thunlung lungchhia inkar a nih ber mai. Tiang zawng hian sawi ta ila, Kan taksa hi a na thei a ni. Natna chi hrang hrang inang lo tak tak a then chu hritlang, khawsik satliah deuh te pawh a ni thei a, a then chu dam chhung daih tur chronic illness kan tih chi hrang hrang kan nei thei a, a then chu thihpui tham natna, cancer kan tih te a lo thleng thei bawk a ni. Chumi enkawl dan chu a tlangpui chuan kan hria, Mizo te pawhin, hnam dang te pawhin an hre tho awm e. Chuti, chutiang chiah chuan kan taksa na thei ang chiah hian kan rilru pawh hian natna chi hrang hrang a nei ve thei a ni. Entirna mai turin an sawi ta ila, ka pumah hian, ka pumpuiah hian chemical a in balance loh chuan ulcer te, pumpui lawng te ka nei thei a. Chutiang chiah chuan ka thluakah hian chemical a in balance loh chuan anxiety kan tih te, depression kan tih te a lo thleng thin a ni. Mizo ten kan hrethiam chho ta viau mai a, mak kan ti lo va ni tawh a. Tun hma chuan rawngbawltu ni si, KTP member ni si, Kohhran rawngbawltu leh hruaitu ni si, anxiety nei te a awm thei dawn em ni? A va mak ve nga tinge chutiang problem te nei ve a, Pathian a ring lo emi te an ti thin a, mahse ka taksa a na thei ang chiah hian chu natna chu tu pawh pastor pawhin, Kohhran upa pawhin, thlarau mi pawhin an nei thei a ni. A awmtirtu chu a chhan hrang hrang a awm ang, ka pumpuia ulcer siamtu, pumpui lawng min thlentir theitu chu ka ei leh in avang te, ei lo avang te, zan ka men dan a zir te khang avang te pawh khan a awm thei a, tin natna hrik ka kai hrim hrim avang te pawhin a awm thei. Chutiang chiah chuan thluaka chutiang awmtirtu pawh chu ka hun tawna zir te, ka thil thlir dan leh ka rilru put hmanga zir te khan chung chu awm thei a ni. Chu chu kan Bible hian a lo sawi chiang sa vek mai a, thinlung hlim chu damdawi tha tak a ni a, thinlung lungchhia rawh chuan ruh a ti ro thin. Thinlung lungchhia in ruh a ti ro thin tih hi nge ni literal deuha lak chi chu ni lo anga ka ruh a ro nge ro lo kan en chhin tih lampang chu ni lo ang tiro. A awmzia chu chu chuan mihring nunah chhiatna a thlen thei a ni. KTP hruaitu, Branch Committee member, nula leh tlangval an inngaizawng a. Kum nga zet an inzui hnuah a hmeichhia zawk khan a mipa hi a then tlat mai a ni. Thinlung lungchhia rawn thleng ta chu mipa nunah chuan chutiang anga hruaitu pawh ni pha hial tawh khan a tuar thiam thei thlawt lova, a inkhawm duh ta lo a ni. A inkhawm duh ta lova, a inchi a bei tan ta a. Pawn lamah a pawn chhuak tawh lova, amah lem a inti chhe der a. An kohhrana ka kal kha a kum thumna a ni tawh a, khatiang anga awm kha. A nu leh pa te mang angin an hnena leng turin min tia, kan inkawm a, a rilru kha mang ang a ni. Chu. Thinlung lungchhia chuan mahni intihchhiatna a va ho ve awt. Mi tam tak chuan ngaihzawng ten min then ta se, a na ve fek fek chu awm ang tiro. Mahse mahni intihchhiat vekna kha a rawn thlen chhan chu, chu thinlung chuan a ngaihtuah dan kha a kun zawnga ngaih tlat chuan vanpui a chim. Dam man a awm tawh lo, ka mu thei tawh lo kan han tia. Thinlung hlim atang chuan thlir ta ila, chu thil chu a rawn thleng thei alawm. Ngaihzawng ka neih chuan ka nupui nih hma chuan a ka nupui pawhin min kalsan thei tho mai. Chu chu mihring nuna thil lo thleng thei a ni. Kan ngaihzawng ten min then se thinlung hlim mental health tha nei chuan a tukah dang kan nei leh mai ang chu tiraw harsa lo an tam lutuk hmeichhia chu. Hawi ka dam thei lovang a ho lutuk a ni tiraw. Chu chu kan Bible in min kan chunga thil lo thleng hi engtin nge kan dawnsawn tih hi pawimawh. Zaninah hian zawhna hmasa ber kan zawh duh cheu chu mahni theuh in en ta ila i hlim em tih mai hi ka zawh duhna cheu chu a ni. I hlim em? I hlim em? A engvangin nge ka hlim ngawt anga a pa zu la in si a, hna ka hmu thei bawk si lo a, zirna mi ka pha si lo va a ni maithei. Mahse, kan hlim leh hlim lova hi kan chunga thil lo thleng ai chuan engtin nge chu chu i lo dawnsawn tih hi a ni. Thil inang reng an chunga lo thleng ve ve hi pakhat chuan hlim taka Pathian a fak thei laiin pakhat chu a indawm kun tlat mai a ni. Ngaihzawng then zingah pawh thawveng deuh, hahdam deuha la thiam a tha zawk a lo thleng leh mai ang ti thei kan awm ang tiro. A then te erawh chu kan mu kawm ngat mai thei ni. Mu kawm ngat tawh zawng nui lawk ang. Aw kha kan nui teuh mai nia. Chu kan chunga thil lo thleng ai chuan engtin nge ka dawnsawn? I hlim leh hlim loh hi a chhan zawng suh. Chumi chu ka nei lova, chumi chu ni lova tih ai chuan engtin nge chu chu i lo dawnsawn? Chu chu a ni Christian mental health, thinlung hlim damdawi a nihna chhan chu. Thinlung hi a lungchhia chuan ruah ti ro thei a, kan department hian mahni intihlum te Mizo thalai te zingah kan zir a, a pawi tih deuh deuh zual ka nei a ni. Exam na entawn lo pui entawn an pu a, suicide note lukham hnuaia dah chu hawrawp pui ngatin ka entawn bawk lo. Thinlung lungchhia chuan ruh a ti ro thei nih chu. Exam la entawn lo entawn a puh kha thihpui chhanah a ngai pha tlat mai ni. A dang leh chu a nuin cheng za ru lo cheng za ru a puh a, chu chu hmeichhia a ni ve thung a, cheng za ru lo kha cheng za ru a puh a. Intihhlum a tum phah a. Mahse, thenawmten an chhan a tun thlengin a la dam a, hlim takin heng hi anmahni phal nan chanchin sawi ka ni. Chu, a va ho e kan ti maithei. Mahse, ho te nia kan hriat pawh hi helai hi a lungchhia zawng leh a kun zawng a nih chuan chhiatpui tham kan ramah hian chu chu a thleng mek a ni. Hei social media kan hman atang hian thinlung lungchhia tam zual. Keini hi digital migrant min tia, digital khawvel awm hma te pawh ti ila phone awm hma khawvela nula tlangval hun hmang hman kan nia, a awm hnuah eng eng emaw te kan zir leh a, chuvang chuan khawvel pahnih hi kan hre kawp ve deuhin ka inhria, kum 50 leh a bak chu ka sawi bik lo ang ka ni tawh a maw? Tun hma chuan mihring nun inlaichinna hi hmai chhanah mit inhmuin Panglum inchhim phain kan awm ho thin. Thian za ho a ni emaw, inngaizawng kan ni emaw, chhungkua kan ni emaw. Mahse he social media digital khawvelah hi chuanin inlaichinna, relationship, hi a darh zau a, kan naupan lai kan thiante, kan khawhlui lama kan thiante nen pawh kan inpawh leh thei a. Mahse quality of relationship hi a chhe em em mai a ni. Inngaihthlakna hun a awm lo, kan intuai liam zung zung mai a, chu chuan na a siam tam em em mai a ni. Khawhar, thian zaho zinga khawhar, mipui zinga khawhar, thinlung beidawng hi kan tam tial tial. Chu chu keimahni subject lam, counselling lam a nih ve vanga kan hmachhawn ve chinah pawh hian a tam tial tial mai a ni. Chumi karah chuan keini hian engtin nge thinlung hlim kan nei ang? Chutiang thinlung lungchhia chu i lo hneh, i lo nei ve mai thei. Engtin nge i hneh anga damdawi tha tak mai kan Bible-in min zirtir dana hi zaninah kawng thum kawng li lekin sawi ka tum a ni. Speed rang deuh hlekin kan sawi dawn mai anga a kal chak si a. A hmasa berah chuan thinlung hlim nei tur chuan zanina ka sawi duh hi engtin nge kan tih ang? Kan hman nghal tur Pathian thu sawi ka tum a ni. A tak taka kan hman nghal tur maw? Kan inkhawm lai, kan inkhawm ban, kan chhungte nena kan nun hona, kan thiante nen, kan ngaihzawngte nena kan nun hona, kan nupa kara kan awm hona, he nun a hi kan hman nghal chuan keimahniah chu Pathian thu ang chuan thinlung hlim a rawn insiam pung zel dawn a ni. A hmasa berah chuan mahni nihna hriata inpawm a ngai. Thinlung hlim nei tur chuan kan Pathian thuin min zirtir chu tunge ka nih a, enge ka nih tih ka inhriat a, ka inpawm a ngai. Kan rama kan mutan thalaite mutan lian deuh nia ka hriat chu nihna inpawm duh lo lemchang nun hi a ni. Mizo thalaite khawvel i siam dik dawn ila lemchang nun pahin a takin i nung ang u tiin ka ngaihtuah thin. Ni aia ropuia lan chak reng reng hian Sente te atangin nu leh pa ten min enkawl a, chumi victim chu kan ni te hian ka hre tlat mai a ni. Sitting room ah hian kan hmanhmawh lo hi kan dah teuh mai a ni. Lan ropui chak, kan nihna aia lan ropui chak lemchang nun kan zirlai ten sar nga tingei confi bik em em a min tia ka chhanna chu Ka chak lohna ber hi ka hria ka pawm bawk a, ka sap tawng broken zia te lam chan zia te hi ka hria, this is my life a ni tawp mai ni, this is my life ka ti a ka hah vek. Chuvangin this is my life tia zirlai te bula ka tawng mai khan confidence kha a lo chhuak mai, chu chu min nui rawh se miin ka nihna alawm an nui a za nih chuan nui ang hmiang Ka nihna ka pawm mai khan, ni e, hmasawn tum chu a tha, mahse ka nih bak lan tuma ka bei ka bei a tiro, chu chuan nun a ti hahthlak lutuk a ni. In edit nasat lutuk te. Pastor nupui pakhat ka hai phah leh nghal, min bia min bia social nge ni social media kan chhungte a ni leh nghal a. Durtlang damdawiinah kan inhmu thut a, ka hai ta sia, tu ngei nih ka ti zak tawh bawk sia, ka buai khawp mai. Mahse thil pakhat a rawn sawi a, a ni kha a ni tih ka hria, engvangin nge ka hai Facebook ah hmeltha thei lutuk. A takah pawh hmeltha tho a, hmelthat phei chu, mahse IG vel te a nalh thei lutuk a chu. Ni e, lan that chu tha. Mahse kan nihna ang ang hian lang ngam ila, chu chu pawm bawk chuan nun hi zu han hahdam mai a. Nih loh ang nih tum lutuk hian khawmpui ni khuain keini hun lai chuan thian thenkhat ten thawmhnaw an hawh thin maw? Thiante pheikhawk bun tur ah tunlai nana ni em ka hre tawh lova. A buaithlak. Kan nihna chinah hian lungawi mai ila, chutah chuan he nun hi a lo hlim, a lo hahdam a. Mite nuih a hlauhawm lo va, mite mak tih a hlauhawm lo va. China rama nupa inkhing pawh khan inkhin chhan kha an fa hmelchhiat vang a ho e. Sumdawng hausa a ni a, nupui duh thlang thei a nia, hmeltha ngaina mi a nia, hmeltha nupui a nei a, fa an nei tan fa hmelchhe sia. An chhui an chhui chuan a nupui khan plastic surgery nasa tak hmangin a hmel kha a lo siam danglam nasa hmeltha ta em em a, mahse chi kal zel chu plastic surgery lam khan a zu khawih pha ta tawh si lova, ka nupui hian min bum a ni. Chu khawvelah hian chu chuan harsatna min siam nasa lutuk, Mizo society ngeiah pawh hian bike pa deuh khalh avanga meng rum ve ringawt in awm em? Scooty in khelh a in men den nen in ang rawh se. Tah chuan in thinlung a hahdam ang. A nih loh chuan i nei lo i neih hun a hahdam i tum anga i nei thei ngai si lo vang a. A ai tam, a ai lian, a ai tha, a ai changkang i duh zel anga i hlim ve ngai lo vang he khawvelah hian. Hahchawl tur chuan i ni ang kha, i chan ang kha lungawi takin pawm mai rawh. Kan hmel te pawh hi ni tho mai tiro. Ui ka hnar hi a bawng e, pawt pawt mah la sei i pawt sei dawn lo. I hnar a bawng an tih pawn nia a bawng ni mai se chu chuan hahdamna hawi bawng lawlh lawlh mai la. Chu chu hahdam mai, ui ka zak maw a buaithlak lutuk a ni. Chu chu kan Bible-in kan nihna hi Pathianin hetiang tak tura min siam min duan hi kan ni. Kan pianzia pawh, kan chhungkua pawh, kan nu leh pa te pawh kan duhthlan a ni reng reng lo. Chuta awm turin hetiang turin min siam hi kan ni a. Chumi kan nihna kan pawma hlimna hmel lo lang chu hmelthatna thuruk a ni. Makeup hian hmel chu eng emaw ti zawng chuan a ti lang nalh. Mahse hmelthatna tak tak chu nui hlim hmel hi a ni. Pulpit ah hian ka zir chak ang reng, ka lungngai hmel leh ka hlim hmel hi a chhe lutuk. Hete kan nuih sang e chuan hei a that em hi maw chu. Nihna inpawmna atang hian nuih thei a lo nia. Chu chuan nuna ti hahdam a hlimna min thlen thin a lo ni. I nunah I pianzia ah i tih danglam thei lo chu pawm la, i duh zawng i neih thei lo chuan i neih zawng kha duh la, chu chu thinlung hlim neihna tur a ni. A dawt leh ah chuan dawhtheihna leh ngaihdamna chu chu kan Pathian thuin min zirtir bawk a ni. Sawisel reng mai maw? A en diktu atana an ruat emaw tih reng mai, dik lo hmu thei lutuk mihring tein hahthlak. Kan nun hi dawh thei ve rawh se. Chumi awmzia sawifiah nan chuan ka kut hi ka hmang thin a. Hetia ka tih hi chuan a lai hi kua engmah dawh thei lo tui dawh dawn ila ti hian a phui ta chat mai ni. Chu chu kan Bible in dawh theihna thuhnuai rawlna tihna chu ka ngaihdan chu ka ngaihdan a ni mai, ka duh dan chu ka duh dan ni mai. Kan han tih tan hi chuan thian dun karah, unau karah, nupa karah, rawngbawlpuite nena inkarah, Kar khi awm vat mai. E, ka thiannu hi a rilru ha nih hi. Ka thianpa hi a buai ri a nih hi. Chu chu dawh theihna chu alawm. I duang zawng hian khawvel a awm dawn lo. I chungah hian i duh zawng thil hi a rawn thleng char char dawn lo. A chang chuan ruah sur dawn, khawthai duh em em nia. A chang chuan ruah sur tur a i duh em em nia, nia sa vawl vawl dawn. Maw, hmai a spot mai thei thlan avangin ka van ning tak. Ruah sur a oi sur duh ka ning e mai ti leh sur lo a oi sur duh lo lum si ka ning ning nileng tur chi hi chu an awm ve deuh tiraw. Kan thuneihna bak hi chu e ruah sur a sur lo tia kan inpawm thei mai kha kan dawh theihna a ni. Chu chu ngaihdamna hnar pawh a ni. Mi zawng zawng hi mi famkim lo, i chenpui te, i thian te, i rawngbawlpui te, i chhungte zawng zawng hi ngaihdam ngai mi famkim lo, chak lohna nei, tlin lohna nei ania vangin chu chu ti dik a khalh ngil vek i tum chuan i nun hi a hang a thinlung lungchhiain vui reng rengin, beidawng reng rengin nilengin i hmang ang. Chuvang chuan mi hi an nih angin nun tir phal rawh. Pathian thu atanga tea pawi lo chin a awm ang. Chung chu an duang hian nung rawh se. An sam te pawh duh leh colour ang hmiang. Ngati ngei colour a inhmeh intia mi khatia tih reng reng. A buaithlak. An nuih ang hian ni ve rawh. A colour duh a nih hi. Chu chu lawm dawh theihna ngaihdamna. Pasal i van nei har ngati nge? A tul lo e, a duh leh nei lo tawp anga. Chu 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 dawhtheihna kan Pathian thuin min zirtir hi a ni. Mi nun Pathian thu atanga te a pawi lo chinah hi chuan an ni ang hian awmtir phal ve la, an ni ang hian pawm ve ringawt mai la, i van thau tur lai chu a eitui a ni mai. Chu chu thinlung hlim neih nan dawhthei a awmzia chu kan nun hi fan ve rawh se. Tin, a nihna tak takah chuan mi dang sawi sel reng, mi tlin lohna sawi reng, mi fel lohna sawi sep sep chi ho hi mi confident lo lutuk sawina a ni. Dinhmun hniam ber mihring pathum an sawi thinnaah chuan chutiang mite chuan mi chanchin hi an sawi thin. I chanchin an lo sawi ve ni maithei. Ngei kher duh suh. Khawngaih zawk rawh i chanchin sawitute chu. Dik lo deuha titute phei chu rilruna chuti chuan min lo sawi ve khanglang ka rilrua van na tih pawh ngai lo. Chuti chuan an lo sawi a, an khawngaihthlak e tih tawk tur an ni. Khuta mite an ni, i chanchin sawitu. Mi reng reng hian kan rel chin, an chanchin chhe lo kan sawi hi chu pawh hniam kan duh te, keini ai sang te an ni. Maw? Chung ho chu kan rel thin. Chung ho chanchin chu thian za ho inkawmna ah pawh thu dik chan ve deuh a lo sawi chi i chanchin an sawi pawhin chung ho chu nangmah ai hnuai, nangmah ngaisangtu te chung entu che an ni tih hria la, khin tlak ah ngai suh. Min be duh lo hi ka tawng fo, an inah thingpui ka in tam sawt a, min be duh lo rei ngai lo. Chu chu ni nun dan tur chu an ni ang vela kan chhuah chhal te nge chutia ka sawi reng reng em ni? Khawvel hi hahthlak lutuk a ni. Inlaichinna boruak ka ti chhia unau nu leh pa te pawh in chap char in cha chhuah reng mai te. Chu ai chuan i chanchin an lo sawi hi a dik lo a nih chuan a chanchin dik lo an sawi a ni mai. Chu chu i nihna a ni hleinem lungngaihpui a ngai lo. I nihna reng chak lohna an lo sawi lang a nih chuan hmasawn tum mai la, chumia malsawmna dawngtu chu i ni. Chu chu midang kan dawh theihna leh kan ngaihdamna pawh a ni a, chu chu indawh tawnin in ngaidam tawn ula an tih te hla deuha dah chi ni lo hetah kan chenpuite nena kan inkarah hian dah a hman mai tur a ni. Chu chu thinlung hlim kan neihna tur Bible-in min kawhhmuh chu a ni. I nun hi lo fan ve thei rawh se. A dawt leh ah chuan a tawh ber dawttu ah chuan ngawi ngul reng suh. Tawng ve rawh, thu sawi ve rawh. Mental health lam zirna atanga an sawi ah chuan depression tuar rau rau ah an duh dan, an ngaih dan, an chak zawng, an chak lo zawng sawi a inser ve thei te hi an dam hma zel. Chumi ni lo a, i tha mi? I tha em tunlai? Aw tha e, aw tha e, ka tha ni mai. Engmah share ve thei lo, ngawi tlat mai chi ho hi an na zual ngei ngei a, chu thinlung lungchhia chuan a hruai hniam ngei ngei thin. Chuvangin i dinhmun atanga i hniam zel lohna atan chuan i natna te pawh sawi ve thin rawh. I duh zawng te, i chak zawng te, i ngaihdan te Au chhuahpui ve rawh, a au chhuahpui tih kha au vak vak tur tihna a ni lo va, i thiante hnenah share ve thin rawh. Emotional ventilation an tih chu chu boruak chhia helai hian a awm mup mup, thin a rim chuan a tawt up up a, ngaihtuahna a fim thei lo reng reng, rilrua nat tawh laklawh chuan a tawt up up a, engmah hi fimin a ngaihtuah thei lo va, chuvangin pa thenkhat pawhin An nupuite an vuak phah ringawt, an hmangaih ber leh hmangaih bertute duh loh tur sawi a awl em em mai a ni. Chumi atana sawina tur chu i thinrimna thute pawh hi i thiante hnenah sawi ve thin rawh. I rilru natna te pawh hi i chhungte hnenah, i nu hnenah maw, i pa hnenah maw, i unaute hnenah maw, chutiang chuan minte ka rilru na lutuk a. Chumi kan sawi theih chuan, kan sawi theih chuan Hetlai chhunga in mung ut ut tura hi a lo luang chhuak a, a lo thawl hawk a. Counselling ah pawh hian min rawn pantu thenkhat chu an harsatna ka chin fel nge ni, thurawn pek tur ka neih miah loh hi an awm tam lutuk. Chuti chuan ti rawh tih theih miah loh hi ka tawng hnem lutuk. Mahse an harsatna uluk takin ka lo ngaithla, an sawi bawrh bawrh a, chang leh an tap a. Thu rawn pe lo mai la ka thawl hawk mai, ka rawn pan che chu ka van lawm em an ti tho tho. I nun kha thawl i duh chuan inbun ruak ve thin rawh. Mahse, tah hian kan tana pawimawh deuh pakhat chu Dietrich Bonhoeffer, German theologian pakhatin a sawi chu, Chutianga nun chhungrila harsatna leh phurrit nei te chuan beng an zawng a, Kristian te zingah chuan hmui an hmu thin a ti. Beng zawngtuin hmui a hmu ni chu. I thiante zingah, inchhungkaw zingah chutiang thinurna nei emaw, rilru natna leh beidawnna leh hlauhna nei te chuan an mamawh hmasa ber chu i beng a ni. A ni maw? A va hrehawm dawn ve. I lo ngaihthlak a maw? Chu chu a pawimawh hmasa ber a ni. Evangelism sale te pawh kan awm ka ring. Chung ho chuan heng kan thian kawn vela thu thin te kan va tih pawh hian Pathian thu va hrilh hrep hian an tlan chhe daih zel. An chanchin ngaithlai la, an tawrhna te, an beidawnna te ngaithlai la, min hnaih tulh tulh zawk mai a ni. Chuvang chuan chutiang mite i bulah an awm chuan i beng pe rawh. Beng zawngtuin hmui a hmu tih chu Kristiante zingah hmui an hmu thin a tih dan awmzia chu harsatna nei ten an harsatna an sawi dawn dek dek a, ui ka rilru ha chun lai chu chutia a han ti tan ek ek a, keini chuan e lungai suh tir ko Paula pawh khan maw kan tia thurawn hi kan lo pe zung zung a la hun lo, thurawn chu amahin a rawn piang ve mai dawn, chumi hma chuan lo ngaithla la a ni maw a va hreawm dawn ve. A va mak em em ve. Te lo tihpui la, a inbun ruak zel ang a, inbun ruak zel, a lo thawl hawk ang. Chu chu nang pawhin a em amaw a ni. Mi pakhat chanchin mite tanpui tura inngai a ni. Mi tha tih zinga ka dah te zinga mi a ni. Chu mi chu ka thian tha tak pawh a ni. Mahse tanpui ngaiin a awm ve tlat mai a, natna nasa tak mai chhungril lama a nei a, tanpuitu a zawng thiam tlat lo. A chhan chu amah kha midangte tanpuitu, midangte chhawktu ni tur hian a inngai tlat a, chumi avanga midangte ama harsatna avanga midangte phurrit siam ve kha a ti thei lo va, an sawi dawn thin a, tawp zel a, a tawpah chuan Chhiatna rapthlak tak a lo thleng ta a ni a nunah. Engvang nge kan tih chuan a thil tawrh kha ni e a na reng. Mahse chu chu a sawi chhuak thei lo va, a tawt tlat a, zing khawvar dawnah mu thei lo, a kun zawng a ngaihtuah laklawh kha duh loh thil a lo thleng ta a ni. Mi tha, Pathian ring mi ni si kha amah a inbun ruah thei lo chuan chu chu kan Kristian pui kan KTP member tha lutuk chunga thil thleng a ni. Chuvang chuan thinlung hlim i neih duh chuan i phur i thi bun chhuak la sawi rawh. Chutiang tur chuan social media hi a tha tawk lo hi pawi ta a ni. Kan thu dun khat tawh sia tiro. Chuvang chuan thiante i kawm ang u. Thiante nena kan inkawm lai chuan kheuh neuh neuh loh te pawh i zir ang u. Rawngbawlna rilruin inngaihthlak mitmeng inhmu a ni maw? Mitmeng han in en te hian a a van tam em tiraw sawi tur, tak run reng loh tur ni chu hoh ve tur. Min eng chawhmeh ngei duh tih pawn a ka duh vek mai ti loin alu, alu duh chuan alu tih tawp tur. Eng rawng ngei duh ber a mawi ka ti deuh vek chu. Ngaihdan pawh sawi thei lo mihring hi a chep thin. I ngaihdan i duh dan chu sawi la, chu chuan lo nui zat che nih pawn an nui a za ni mai, nang chuan i dinhmun i puan chhuah ngam poh leh chu chu nun in a ngei a ni. A dawt leh ah chuan nang malsawmna ni ang che. Nang malsawmna ni ang che tih kan han sawi hian ring lo te a ring thar khut a mission field a rethei tak te hnena blanket zuk pek te emaw Christmas present zuk pek te damlo mahni an enkawl thei lo veng kel tel deuh mi te tanpuina pek te hi rilru a lang a chu chu a ni e kan chhunzawm zel ang. Mahse chumi hma chuan hetah kan ban phakah nang malsawmna ni ang che tih kan tih hlawhtlin ngei ngei a ngai. I chhungte tan nang malsawmna ni ang che. I thiante tan nang malsawmna ni ang che. Chu chu a practical a Pathian thu kan tih hlawhtlin dan tur a ni tin zawng hian sawi ta ila. Awmna hmun apiang nuam ti thei te hi in adjust ve mai thei te mi van nei an nia. Mahse chu aia mi tha kan ramin a mamawh chu awmna hmun apiang ti nuam tu te an ni. Awmna hmun apiang ti nuam tu te hi kan ram min a mamawh rawngbawltu chu a ni. Inchhungkua hian nuam lutuk lo mai thei. I awm ve avang hian kawng khat tala a nawm sawt chuan nang malsawmna i ni i chhungte tan. In branch hi a nuam lutuk lo a nih chuan hla zirna i tel ve hian a nuam sawt tur a ni. Chu chu nang malsawmna i nih dan. Midangte tana hlimna, Nawmna i thlen hian chu chu malsawmna nih dan a ni. Chumi awlsam te chu mi thatna hria la chawi mawi thin rawh. Pawisa sen a ngai miah lo. I nun bai a chhuahna bai tui ti mi nih chuan chawi pah khan bai a va tui ka chawi a van ti tui ti la. A siamtu nih hi nuam vawng vawng chu chu midang tana malsawmna kan nih dan chu ni mai. Haw pah a te va thak ve. Chin al hmai lo a sawisel reng hi chu nun a ti chep. Mi thatna hriat a, an tangkaina leh an hlutna hmuhpui ve a chawimawi thin. Kha kawr kha i van inhmeh, he kawr i hak hi chuan i duhawm e, han ti mai la, a hatu ni nuam vawng vawng, khatiang liai luai kha i inchei a, a hahthlak maw? Chuvang chuan tha i hmu apiang hi fak la, sawi la, lantir rawh, i nu leh pa te An fai ni avang hian lawmthu vawi khat tal i sawi tawh em? Nangmah avangin an tlaivar tawh mai thei sin. Heti zat hian pe tawh che sin. I unau, i laizawn, i farnu, chutiang mite chu an lo awm ve avanga malsawmna i dawn tam tak ngaihtuah la, an hnenah lawmthu i hril tawh em? I hrilh tawh em? I chawi mawi tawh em? I fak tawh em? A KTP kan ni bawk a, ding leh vei mi khan en lawk deuh in bula mi kha lawk a practical deuhin. Fakna tur pakhat a lo awm em? Kha mi kha i bula mi kha. Inkhawm banah fakna tur pakhat tal hrilh ngei ngei ang che. Inkhawm i taima en ang chu. I nui mawi si. I tarmit hi fiah hmel e tal ti ro fakna tur dang in hriat loh pawn. Inchawimawi tur chu chuan nun a ti nuam maw? Chu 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 nang a ti nuam tu i nih dan chu a ni. Inchhungkuai tih nawm dan tur pawh i nu leh pa emaw i unau pa i farnu i sawisel reng hian chhungkuai ti hreawm a hreawm telh telh ang. I haw ruala inchhung an lo reh thiap zel a nih chuan inchhung ti hreawm tu i ni. Chu ai chuan eh a i pa thinrim deuh pawh eh a pa chu a pa chu han ti la a nuam mai. Maw? Chu a tinuamtu nih hi tihlimtu, boruak tizangkhaitu, chutiang tur chuan mi te thatna hria la, fak la chawi mawi thin rawh. Thil ho te pawh a ni maithei, hmeichhe naupang a ni maithei, mipa naupang a ni maithei, chhuat a lo phiat ve nih chuan kan chhuat fai hi chu van nuam tak han ti mai la, a mihring i fak viau duh lo a nih pawn Mihring rilru zir mite te chuan a mihring infak chiam ai chuan an thil tih that infak hian negative awm lovin, a chhe zawng awm lovin mihring nun a siam tha zawk. Mami chu i van fel em em, chhuat i phiat fai a, i nula i hmel tha si tih chiam ai chuan aw kan chhuat fai hi chu a van nuam tehlul em, a hahdam ngawih ngawih. Chu mai te chuan a titu nunah a ai fai zawk leh tha zawka siam tha turin a kaihruai nasa em em a ni. Nungchang siam thatna pawh hian i unaupa zu rui thin awm maithei, rui leh tan ninawm ber bur pawisa he si, ninawm lutuk min ti zak zo zai, chu chuan a siam tha ngai lo vang. Tlai khat a rawn rui lo maithei. Mama chu i rui lo hi chuan a van nuam tak, kan in hi nuam vawng vawng i rui lo hi chuan ka hahdam dawn, ka mut a tui dawn ti la, rui lo turin a nawr chak ber ang, chu a thatna i lo hre ve lawm. Thatna inhriatpui hian mihring nun a siam tha a, a faktu nunah midang tana malsawmna i nih tam poh leh i thinlung a hlim ang. Phai a inzin mai thei. I thawmhnaw pangai lei a, i nu leh pa te thawmhnaw man tlawm chi pakhat chauh i lei chuan inthlen a chak awm miah lo. I chhungte thawmhnaw lei tam lai thawmhnaw chu lei tlem la, inthlen hi nuam vawng vawng, a hlim vawng vawng mai a ni. Chu chu midang ngaihsakna, midang thatna hriatna, midang ngaihpawimawhna hi nang malsawmna i nih theih dan chu a ni. Insenso tur a tlem. A tawp berah chuan Pathian beisei rawh. I duh loh zawng hi i chungah lo thleng dawn. I duh zawng hi i chungah lo thleng mai dawn lo. Hna i dil a, competitive exam i bei a, nasa taka tawngtai leh zirin i bei a, i tum ram i thlen theih loh hun a thleng dawn. I duh loh zawng natna inchhungkua lo thlen a hun awm dawn. I tawngtai pawhin Pathian a ngawi tlat emaw tih mai turin reh vek ang. Kei ngei pawh hian Lalpa sawi tur ka hre tawh lo tih chang ka nei. Chu nun chu mihring nun hian a pal tlang thin. Psalm hi chhiar chhin teh u. Psalm awmzia chu Pathian fakna tihna a ni. Mahse Psalm Pathian fakna tih buah hian Lament Psalms an tia, Psalm ṭah hla ni ber ang chu. Psalm 42 te teng te kha, Sakhi lui te tui chak a thaw huam huam ang hian ka nun nei Pathian nung chak in a thaw huam, engati ngei kun reng Pathian beisei rawh te an ti. Psalm 88 na ngat phei chu chhanna awm lo tawngtaina a ni tawp mai a ni. Pathianin a ngawihsan kuit thak. Min hmangaihtu te leh ka thian tha te zawng zawng ka hnen ata i paih bo ta, khuar khurumah paihthlakin ka awm ta, ka lakah hian i ngawi reng dawn em ni? Pathian chhanna a lang reng reng lo. Ka sawi duh chu Pathian mite kal kawngah hian ṭahna a awm ve lawm, na hi a awm ve lawm, i nun kawngah pawh a awm dawn. Chung hunah chuan Lalpa ka thlah ngam chuang lo che ti ve ringawt mai rawh. Pathian hmaah hian ṭap la inleih bual a, sawi tur i hriat loh hunah pawh chelh ve tlat mai rawh. A hmel a dam nawm avang chuan amah chu ka la fak dawn si a, chu chu a tawpna tur a ni. I duang chhanna i hmuh loh pawhin Lalpa ka kalsan ngam chuang lo che. Ṭap chung pawhin Lalpa hi vuan ve der der rawh, nghet tak pawhin i chelh theih loh hun a awm dawn. Kei pastor ngei pawh hian ka chelh ngheh hleih thei loh chang ka tawng thin. Mahse ka vuan ve der der a, a hmel a dam no avangin amah min fak tir leh thin. Eng nun kawngah pawh ding la, Pathian beisei rawh. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.